Kum 1978 February ni 24 zanah thianho mi panga te chu Northern California atangin basketball game en turin an chhuak a, an lo kir leh tawh miah lo. Thla fe a vei hnuin mi pali te chu hmun tlawh pawh loh ramhnuai pilril Plumas National Forest ah an ruang chhar a ni a, an kal tumna hmun atanga mel 70 vela hla a ni. A pangana erawh a nung emaw, a ruang emaw pawh hmuh a ni lo hrim hrim a, a bo hlen hmak. Hei hi Yuba County pa panga te bo dan case mak tak a ni. Anni thian ho hi sawi tawh angin mi panga an ni a, Ted Weir, kum 32 mi, Jack White, kum 24 a upa, Bill Sterling, kum 24 mi, Jack Majuga, kum 30 mi leh Gary Mathias, kum 25 a upa te an ni a. Programme pakhat Gateway Projects atanga inchhar leh inkawm khawm an ni a. He project hi rilru leh taksa lama rual ban phat chiah lo te tana din a ni a, hna te zawn sakin training te an pe a, chanpui ngai an chanpuina thin a ni. Gateway programme nena inzawmna an neih vek avang hian heng mite hi mi pangngai pha lo anga ngaih an ni a, an mi an lo avanga tawhsual tawk anga ngaihna a awm a, thil fair lo tak a ni. Tun hunah chuan an harsatna ang hi piansualna anga ngaih pawh a ni tawh lo va, rilru lama harsatna pakhat ang lek a ngaih a ni tawh. Mi pangngai lo anga enna a awm tawh lo. An thian ho hi aa hlawm tawp leh rual ban lo an ni lo va, psychiatric natna nei phei chu Gary Mathias-a chiah hi a ni a. Chu pawh damdawi a ei that avang leh treatment a lak that avangin A chhungten kum hnih lai chu a natna a lang chhuak tawh ngai lo hrim hrim niin an sawi bawk. Midang phei hi chu a hrianpa a natna nei an awm lo. An vai hian basketball an ngaina em em a, an inkawm ngeih chhan pawh a ni. Gateway team, Gators ah an tel ho a. Ni 25 February ah tournament lian ve tak an hmachhawn dawn a. A hma zan ni 24 February kum 1978 zanah chuan Yuba atangin Chico State panin an chhuak a, hemi zan hian Chico State leh UC Davis an intum dawn a, chu chu en an tum a ni. An kalkawng hi mel 50 vel chauh a ni a, UC Davis in hnehna an chang a, lawmin an zuang ve nasa. Heta an haw kawngah hian eng nge thleng tuman an hre lo va, kawng pangngai zawh lovin an kalna hmun aia hla fe ah an ruang hmuh a ni a. Orville, Montego atangin highway an chhuahsan a, Plumas ram hnuaiah thui fe an lawn a. Thlasik lai a ni a, kawng pawh vurin a khuh luk a, helai hmuna kal tum sa chu an ang lo. Vur zinga tlang lawn turin an inthuam lo tlat a ni. An motor chu thui a tlan thei lo va, ramhnuai kawng chhe ve tak vurin a bawh lukah chuan an tang a. A bak chu eng nge thleng hriat chhun zawm a ni tawh lo va, an thil hmuh chhuah atanga an ngaihdan remkhawm chauh a ni tawh. Pa pakhat Joseph Shones chuan a hnu fe a sawi danin, Hemi zan vek hian he kawngah hian a tang ve a, amaherawh chu ani hi chuan he kawng hi a zawh thui hman lo va. Mi hmuh a nei a, an thawm a hre bawk niin a sawi a. Mahse, a thusawi hi a thlak danglam zel avangin a rintlak vak lo a ni. An zawn tirhah an motor chu kawng chhia a an kalsan an hmu nghal a, petrol pawh a la tam a, eitur leh map pawh motor chhungah chuan a la awm. Mahse, anmahni chu hmuh tur reng reng an awm lo va, an sul hnu dang pawh hmuh tur a awm lo va, an zawn ngial pawhin hmuh tur an awm lo hrim hrim a ni. June thla a lo her chhuak a, an bo atangin car tam a liam a, motorcyclist pakhat hian an motor an hmuhna atanga mel 15 a awm Forest Service ho trailer chhungah chuan Ted Weir-a ruang chu a hmu a. Kar tam tak a dam khawchhuah hnuah vawttia vang leh rilṭam avanga thi a ni a, a rihna kg 36 laiin a tla hniam hman a ni. Vanduaithlak takin a hriat loh vang nge trailer chhunga dam khawchhuahna hmanrua, chaw leh intihlumna awmte chu hman lovin a lo la awm a, hman achang hria se chuan a dam khawchhuak mai thei a ni. Chutia ruang pakhat an hmuh takah chuan midang pawh chu lai hmunah leh a chheh velah chuan an zawng chhunzawm a. Sterling, Majuga leh Witt te ruang pawh Hnai te te ah an hmu a, Gary Mathias erawh hmuh a ni ta lo a ni. A pheikhawk chu trailer chhungah tho hmuh a ni a, mahse a taksa awmna awm reng reng hmuh chhuah a ni lo. Kum tam tak a liam hnuah pawh zawhna chhan theih loh, mi tam tak rilru tibuaitu tam tak a la awm a. A hmasa berah chuan tlangah khan eng rilru pua lawn nge an nih? Himdam taka kir leh mai thei an nih laiin engvangin nge motor kha an kalsan? Ware khan engvangin nge nungdama a awm theihna hmanrua te kha a hman loh tih te? Gary-a kha enge a chin ni ta ang? A tir a, haw kawng zawh lova kha kawng an zawh atang khan zawhna hlir a ni mai a, a chhanna a awm thei pawhin a rinawm loh. He case ah hian Joseph Shawn-a thusawi chauh lo kha chu rin tlak a awm lo va, thian ho panga te nungdama hmu hnuhnung bertu leh khatih hun laia tlanga awm an hriat theih awm chhun a nih avangin hunbi te ngaihdan leh official record te pawh Joseph-a thusawi behchhan zel a ziah a ni. Chuvang chuan Joseph Shawn hi mi tam takin an hre chiang chak a, he thil mak tak thlengah hian engah nge tel ve na a neih tih hriat an duh. Kum sangha zakua 78 ah hian Joseph hi kum 50 panga mi a ni a, Orville, Quincy Highway bul maia awm khawte reuh te Berry Creek a mi a ni a. Chu khawmi mi tlem te te chuan Joseph chu an hre vek a, A chanchin tha lam sawi tur hria em em an awm lo. Joseph hi Pathian ram ve tak, mi chhaihnawmnah ching ve tak a ni a. Zu hi a duh ve em em a, ruih loh lai a nei mang ngai lo. Khawlaia mi awm mai mai tih buai a, cho hriat tak a nih thu an sawi bawk. Thian ho panga case ah hian Berry Creek mipuite chuan thuneituten Joseph Shawn ber kher an ring hi mak an ti hle. A nihna takah chuan police te pawh hian duhthlan tur dang an neih bik loh vang a ni a. Joseph Shawn chiah hi hmutu leh thawm hretu nia insawi a awm miau avangin rinchhan tur dang an nei lo. Ama sawi dan hmangin February ni 24 ah chuan eng thil nge thleng teh reng le? Tlai lamah Shawn hi Mountain House Lodge ah a chawl a, zu zawrhna dawr a kal fo na thin a ni. Staff te pawhin dar nga velah beer a rawn in thu an sawi a, chumi hnu chuan tlan chhuakin he tlang kawng vur kawng lam pan hian a tlan chhuak a, chu chu zu dawr nghaktute chuan mak an ti deuh. An khua Berry Creek lam panin a tlan lo a ni mai lo va, kawng chhia, motor rei tak tak an tan thinna lam a pan daih mai chu a ngaihna an hre lo hle. Hrawn a sawi dan chuan kha kawng vurin a bawh khah lukah khan a tlan a, kawng ber a hmuh theih loh avangin kawng a dai sual a, a motor a tang ta a. A motor nawr chhuah a tumna lamah chuan a heart attack thut a, thei leh thei lovin a motor chhungah chuan a vak lut a, intilumin a nghak tawp a. Darkar eng emaw zah chutia nghah hnu chuan zanlaiah motor headlight eng hi a hmu a. Car rawn tlan chu a hmu. A dinna atanga fit za bawr vel tur awm angah chuan a ding a, Mercury Montego, thian ho panga car kha a ni. A hnu zelah thil thleng hi chu Shawn-a thusawi zinga awihawm i tih ber a ni deuh tawp mai. A sawi dan hmasa berah chuan mi panga car atanga lo chhuak a hmu a, an din vang vang hnuah ramhnuai lamah engmah sawi lovin an lut dial a ti a. A sawi dan dang leh ah chuan pickup truck sen in kha mite car kha a hnuk a, truck khalhtu chu mipa a ni a, a bulah nu pakhat leh naute an chuang ve niin a sawi bawk a, chu lo pawh chu truck ah chuan mi panga te kha an lawn dial a, thimah an bo daih ni ten a sawi a. A eng bera pawh chu lo ni se, pui turin a au va, mahse an rawn ngaihsak miah lo va. A tuk zingah chuan zankhua a motor a tih nun avangin petrol a nei tawh lo va, a awm reng chuan vawtin a hmet hlum mai dawn si a. Ke in Melriata hla ah chuan a haw ta niin a sawi a. A sawi zel danah chuan an motor kalsan pawh kha tawmlum nan a hman theih takin tih thu ah a bih ve ngei a. Mahse, a chhungah naupang toys leh thawmhnaw tih vel mai mai a awm avangin kal chhunzawm mai a thlang ta zawk niin a sawi. Heart attack na la rei si lo, chu chen chen a thui ke a kal chu awi a har viau mai a. Mahse, amah chuan harsa takin a kal thleng thei hram niin a sawi a. Tichuan, Mountain House. A hma tlai lama a zu inna hmun kha a thleng a, aspirin leh tui a order a, a tawng chhunzawm nghal zuah zuah a. Mahse, tlanga vur zinga a tan thu chu engmah a sawi lo va, a heart attack chungchang pawh chu a sawi chhuak lo va. A motor kalsan thu leh mi panga a hmuh thu te pawh engmah sawi a nei lo. Kum hnih liam ta khan lo tih daih tawh tur a nia tih thu chu a sawi nawn reng mai a ni. A thil sawi chu a bul vela mite chuan an hrethiam lo va, mak pawh an ti hle nghe nghe. A insawi ang khan heart attack tak tak phei chu ni se a rang lama damdawiin panpui ngai tur a ni a, a awmdan hi a rinhlelh awm riau mai a ni. A hnu lawkah a awmna dawra nupa awm ve te chuan Berry Creek ah kan thlah haw ang che tiin an sawm a, a lo duh ve mai bawk a. Mahse haw kawngah chuan a chuanna motor khalh tupa motor khalh dan chu a sawi sel leh char char a. Khawvawta thi tep si ah chuan a tawng peih ber awm e. In a thlen chuan a nupui bulah a thil tawn te chu a sawi a, enge a sawi chiah chu hriat a ni lo. A nupui Cindy lah chuan damdawiin lama kalpui lam ai chuan a motor lak let dan turah chuan a lo buai zawk a. An khawpa thenkhat punkhawmin tlang lamah a motor la let tur chuan an kal a, an han hmu ngei a. A sawi ang ngeiin a battery a thi a, a tank a kang thak bawk. Mercury Montego motor pawh chu an hmu ve ngei a, a motor chu an hnuk haw a, a tukah chuan damdawiin ah hruai a ni a, mahse heta tang hian a chiang lo chho leh tawh. A hnuah heta an damdawiin kalna record hi hmuh tur a awm tawh miah lo va, Cindy pawhin a pasal hi pangngai taka biak thei a nih loh thu a sawi a, kha zana thil thleng kha mumalin engmah a sawi thei lo va, Ṭah a tum zel niin a sawi. A heart attack tuk chiah a zu zawrhna a a awm danah khan fel lohna engmah a awm si lo va, na hmel pawh a pu chuang bawk si lo. Thian panga te bo thu a than chiam hnuah Sean-a hi a insawi lut a, thuneitute leh chanchinbu hrang hrang a inkawm tir a, mi bo chhungte a inkawm tir bawk. Mahse, a hun leh a mi biakte a zirin a thusawi a inthlak danglam zel a, a chang leh zu tlem te a inthu a sawi a, a chang leh tam deuh a inthu a sawi bawk a. A changin nupa nau pawm truck khalh a hmuh tel thu a sawi a, a thenah a sawi lo leh a. Police te hnenah khang mi panga te kha ruk bo an nih thu a sawi a, chanchinbu mite bulah chuan a auhna pawh engmah an ngaihsak lo va, an kalsan niin a sawi thung a. An bo laia awm hnai awm chhun a nih miau avangin a thusawi ngaihthlak loh thei a ni si lo. A thusawi buai chuar lutuk leh rintlak lo lutuk avang hian mi tam tak chuan an ring hlel a. Mi bo chhungten chanchin hre tana lawmman an buatsaih dollar zingkhat a beisei avanga dawt sawi kual vel mai mai a nih an ring a ni. A thenin mi ngaihven hlua duh avangin a pawt kual vel mai mai a nih an ring bawk a. Chutih rualin thil thup tha lo tak a lo nei reng thei bawk. Amah hi mi ngaihsan hlu em em lo tak a ni a, ze mak tak nei. A â deuh a mawni aw tih theih ang chi, zing atanga rui reng a ni a, rin loh dan deuh deuh hian a khawsa leh nulh nulh thin. Chumi a nih avang chuan mi tam tak chuan thian panga te bonaah pawh khan inrawlhna a nei an ring a. An car kalsana ramhnuaia an kal chhanah khan tel vena a neih ngei an ring. A chhan chu hmun him leh lum nuam zawk an dam khaw chhuah theihna tur motor a awm reng laia hmun hlauhawm lam an pan tlat khan mi tam tak rilru a chawk buai a, an motor an zir chiang a, Zankhuaah an intih lumna daih petrol pawh an la nei. An zinga pahnihte kha military training chhuak tawh an ni a, an kawng zawh kha an tan a him lo tih hriat thiam awm tak a ni a, chuti chung chung chu engati nge an zawh luih? Ngaihdan tak ngial pawh siam thiam a har a. Sean-a'n a thusawi thenkhatah truck sen a sawi tel kha an han chhui bing deuh va, thudik lo ni ta se midang awm an awm ve tihna a ni dawn a. An bona a mawhphurtu pawh lo ni se, engmah chhui zui tur a awm lo va, an thu hretu berin thu rintlak sawi tur a hre chuang bawk si lo. Kum tam tak chu Yuba County 5 case hian ngaihdan hrang hrang a pian tir a, a then chu ngaihdan maksak tak tak a ni a, a ni thei mai ang a tih theih pawh a awm ve nuk tho. Buaina ber chu he case-a a zawhna pawimawh tak tak pali te chhan theih a ni lo lai tak hi a ni. Haw mai lovin kha kawng kha ngati nge an zawh kher tih te, an tan hnu khan ngati nge car an chhuahsan kher tih te, an zinga thenkhat kha car eng emaw zah nungdama awm thei si, engvanga trailer a damkhaw chhuahna hmanrua pawh khawih miah lo leh tanpuitu zawng miah lo nge an nih? Gary Mathias kha khawiah nge a chungah eng nge thleng tih te hi a ni. Mi tam tak chuan tlangah khan umtu an nei a nih an ring a, anmahni umtu laka bih ruk tum ni ta se, an car an tlansan chhan te, tlanga an tlan chhiat vek chhan te kha sawifiah a awl deuh dawn a. Mahse um zuitu nei ni ta se, tunge ni ta ang tih leh engvanga um nge tih chu zawhna a lo ni leh a. Thenkhat chuan basketball game an en zawh hnu khan intihbuaipui deuh an nei a nih an ring a. Mahse, midang laka tlanchhia ni ta se, dawrah te ei tur neuh neuh lei turin rei tak an din a rinawm chiah si loh. Bakah tlang lam ni lovin an khaw lamah tlan awm tak an ni a, tanpuitu emaw chhantu emaw mamawh dawn pawh ni se, ramhnuai lam ai chuan khawpui chhungah tanpuitu tur an hmu zawk ngei awm si a. Orville-ah khan intihbuaina thleng ni ta se, Mathias khan Orville-ah thian a nei a, a thiante tlawh turin an ding khawmuang pawh a ni thei a, mipa puitling an ni a, kawnga din chu thil thei a ni. Khatih hun lai kha chuan zurui avanga insual buaina te kha a la tam a, anmahni rilru lama mi phak chiah lo an nih vang leh mi zinga awm thiam chiah lo an nih avang khan zurui buaina siam phet tum ang ho khan an ti buai ang a, chhaihnawm nain an um bo a ni thei. Chu chu thil thleng angin lo ngaihtuah leh ta ila, anmahni um zuitute laka tlan bo nan kawng lovah an tlan ang a, tikhan an tang zui a ni thei a. An car hnungah khan California map a lo inpharh a, an tlanchhiatna tur kawng an enna pawh a ni mai thei a. An car an tlanchhiat san chhan pawh kha a sawi fiah deuh. Mahse, he ngaihdan pawh hi a hnial pawl an awm a. Chhan awm lovin tuman an ti buai ringawt lovang tih chu an ngaihdan a ni. He ngaihdanah pawh hian peng dang a awm leh a. He ngaihdan hi ah hi chuan Gary Mathias a ruang pawh an hmuh ve lo ber chu an thlur bing deuh va. Orville mipuite sawi dan chuan an bo hma thla pawh khan Orville ah hian a kal a, party na ah pa pakhat nen an lo intibuai tawh a. A thianpa Jack Huita farnua pasal Fern Dweizer nen pawh buaina an lo nei tawh a. Matthias-a lo intih buaipui tawh hian an thian ho hian a um bo em ni ang? In hre ngai pawh ni lo, in um ringawt chu thil ni theiin an hre lo va, chu ai chuan buaina an lo neihpui tawh thil tih anga ngaih hian a awm ang deuh zawk a ni. Kum 2017 khan Huita nupui Laizawn nu anga insawi chu a rawn tawng chhuak a. A sawi danah chuan Mathias kha bei a ni a, amah hotuten beiin lei atangin luiah an paih thla a. Chumi an hlo avang chuan midang ho kha an tlan chhe vek niin a sawi a, he ngaihdan pawh hi a dik thei tho va. Mathias-a ruang an hmuh ve loh chhan pawh kha a ni thei a, highway tawn tirah khan Bidwell Bar lei lian tak a awm ngei bawk a. Bo zawn hun lai khan he leiah vek hian silai mu kah ruahna kawr an chhar bawk a, tihchhaih nan anmahni umtute hian silai an hmet puak pawh a ni thei. Gary-a chhungte pawhin rinhlelh an neih thu an rawn tlangaupui ve a, chu chu khawkhat misual thana thang hial a ni a. Kum sangkhat zakua sawmkaw chhoah pawh khan inkhawm laiin mi thenkhat bulah mi ang lo thian ho an thihna tura a um bo tawh thu a lo sawi chhuak tih thu a thang bawk a ni. Mahse hei hi a sawina ngei teah rawn pen chhuak an awm lova, evidence nghet taka awm loh avangin thu tling lovah ngaih a ni a. Mahse an khaw mite hian mi hriat aia tam hriat an nei ngei niin a ngaih theih. Rualban lo tanpuitu pawl Gateway Project ngei pawh kha sawichhiat leh deu sawh rawn a lo ni tawh thin a. Kum 1975 leh 1976 ah khan an khaw mi tuh tih hriat loh chuan Gateway Office leh an bungrua te pawh a lo hal sak tawh a, an motor te pawh a hal sak tawh. Kum 1975 April ni nga ah Gateway Director Donald Garrett chenna in kawngka chu mi tu emaw hian a rawn kik a, kawngka a hawn rual rual chuan khawn var tuin a lei a, a hal tawh bawk a ni. Donald chu a thi nghal a. He case pawh hi chhui chhuah lo a ni a, a hmelma tu emaw thil tih a nih an ring liam ringawt tawh bawk. Hemi atanga ngaihdan dang lo piang leh chu he pawikhawihtu emaw kangmei tichhuaktu nihna kha thian ho panga te zinga tu emaw ber khan a hria ang a, a ngawih tir ta a nih ring pawl an awm bawk. Researcher thenkhat te chuan kangmei tichhuaktu leh Donald thattu ah hian rinhlelh an nei tawh a, mahse chu pawh engmah tihchian a awm lo. Paranormal lama tel loh chuan a ngaihnawm thei tak tak lo. Police report pakhatah chuan mi tam tak beng verh tak mai a awm a, thuhretu Janet Caitlin Enzera tia an chhinchhiah chuan Gary Mathias hian vawi tam tak a mumanga a thil hmuh thin chu a lo hrilh ve tawh thin niin a sawi a, Engtik nia emaw, kei leh mi dang tam tak te chu kan la bo vek ang a, khawvel pawna mi ten eng mak tak hmangin min la la bo vek ang tiin Gary chuan a lo sawi thin. A tirah chuan belhchian tlakah pawh an ngai lo. Rilru lama harsatna nei thu hla mai mai tiin engah mah an ngaihsak duh lo va. Mahse, an chunga hetiang thil a thlen takah chuan ngaihthah mai mai chu a harsa tawh. Gary a mangchhia hi mangchhia satliah mai mai a lo ni lo em ni? A rilru lama damlohna hian hriatna danglam tak a pe zawk em ni ang? Kha zan, An thian hovin mangchhia an tawn zan khan thil mak danglam tak a thleng a ni thei mai ang em tih chu zawhna awm thei a ni. Hmun hrang hrangah UFO case hi a lo awm nual tawh thin a, vana thil mak tak thlawk hmu nia insawi te an tam tawh a. Motor khalhtu pa pakhat pawh hian eng pakhatin a zui tlat tawh a, engine ah te buaina a tawk a, hlauhna namen lovin a man thu a lo sawi chhuak tawh a. Chu thil a tawnna kawng chu Orville Quincy Highway hi a ni. He kawngah hian street light pawh a awm lo va, traffic a awm lo bawk a, in awm miah lohna kawng thui tak a ni a, a thim em em a, kawng sir lehlam lehlam pawh ram thim tak a ni deuh tawp a, thil pangngai lo tak tawn chu a hlauhawm ve duh khawp ang. Mi panga te bona nen pawh khan inzawm theihna a awm leh tlat. He kawngah hian thil mak tak tawngin ramhnuai lamah khan an tlan chhe ta a ni thei a. Gary Mathias kha an thiante hmuh laiin UFO chuan a la bo ang a, an hlo avangin midang chu an tlan darh ta chiam a ni thei. Thil ni thei lo anga ngaih pawh chhanna a awm miau loh chuan a ni thei vek mai a ni. Hrawna thusawi kha chu bawhzui tlak pakhat mah a awm lo va, an motor chhunga a hmuh nia a sawi. Naupang toys leh thawmhnaw te pawh kha police ten an en dik khan engmah a awm lo. Engtik nia emaw chuan he case ah hian thu thar hriat tur a la awm mahna. Tunah rih hi chuan kum tam liam tawh mah se Yuba County 5 case ah hian Eng thil belh chian dawn mah hriat chhuah a la ni lo va, zawhna chhan theih loh hlir a la ni rih a ni. Awle, tun tum atan chuan ka ti zawng kha a ni leh rih phawt a, min lo ngaihthlak sak avangin ka lawm em em a. Ka video te i ngainat zawng a nih chuan khawngaih takin he channel hi min lo subscribe sak ve la. Tichuan video lo chhuak leh zel tur te pawh min lo ngaihchan sak zel dawn nia.